I'm here. Tun tuma ka han chhiar tur hi a nupui a hmangaih vangin mit del lem a chan phah ta tih a nei a, eng hlawkna nge i kawppui tur i pek ve ang tiin helai kual khungah hian a rawn ziak a ni. Mi tam tak chuan kawppui an zawnin chutiang chu ni se an ti zut zut thin a, ni e, kan duhzawng pawh kan zawn a pawimawh ve alawm. Kan kawppui tur chu eng anga tha pawh ni sela a kawppui tur keimahniin kan zir si loh chuan eng ang fakova kawppui tha pawh nei mah ila inkungkaihna hrisel kan nei chuang dawn lo a ni. Kawppui kan zawnnaah hian hei hi kan ngaihtuah ve ngai. Enge ka kawppui hian keimah atang hian hlawkna a hmuh ve ang tih hi a ni. Hmeichhia chuan a thawmhnaw ka suk sak ang a, eirawng ka bawl ang a, fa kan neih hunah naupang ka enkawl ang a, kan ti mai thei. Mipa pawhin hna ka thawk ang a, a duat theih ang angin ka duat ang a, a remchan hunah ka chhuahpui thin ang a, fa kan neih hunah kan picnic ho ang a, te kan ti mai thei a. Hetiang hi kan tih ngei pawh a tha ang a, mahse heng te chu kan tunlai society in a ken telh a ni a. Kan society hian nupa chu lovah kar khat tal an feh ho thin tur a ni tih hi keng tel ta sela kan feh thup thup mai ang. Ka sawi tum tak chu heng te thil kal pangngai a ni a, tumah hi thil kal pangngaiah an hlawk ngai hran lo. Chu bakah thil kal pangngaiah hian hmangaihna an hmu hluah hluah thei lo bawk a ni. Kan kawppui turte tana hlawkna kan nih theihna chu Pathian kan ṭih hi a ni. Pathian ṭih mi chu hmangaihna a ngah ṭhin a, a dawh thei ṭhin a, a hmasa zawk nih a thiam a, a hnuhnung zawk nih pawh a thiam bawk ṭhin. Pa pakhat pawh hi a nupui a hmangaih em em chu vun natna chi khat a vei avangin a hmel leh a taksa mawina te a lo chhe zel a, a pasal lakah pawh hrehawm a ti a, chu pa chuan ti hian a ti ta a, a zin der a tichuan a zinnaah chuan motor accident avangin ka hmu thei tawh lo a ti a, tichuan a nupui chuan a pasal mit a del tih a hriat chuan a pasal bulah nuam ti deuhin a awm thei ta a, kum a vei zel a, a nupui hriselna chu a thla hniam zel a, a lo thi ta a, an thenawm pa chuan chu pa hnenah chuan engtin nge i awm dawn a ti a, chu pa chuan ka nupui hnena kan sul hnu hi ka chhui reng ngam si lova, ka pem dawn a ti a, an thenawm pa chuan i mit a del sia, engtin nge nangmah in i awm thei ang a ti a, chu pa chuan thil awmzia a hrilh ta a, a thenawm pa chuan a hmangaihna nasat zia a hmuh chuan i nupui kha i hmangaih em avangin hmeichhe vannei ber a ni a ti ve thlawt a ni. A nupui chu a hmangaih em avangin hmeichhe vannei ber a ni ta a nih chu. A nupui vanneihna chu a pasalin a pek a ni a, he pa hian a nupui hnena a pek hi a va na mai lo tak em. Pastor John Gray chuan a nupui dawh theih zia leh a hmangaihna ngah zia ti hian a sawi a, a nupui hi min tuamtu a ni. Ka fate a enkawlna aiin keimah min enkawlnaah hian tha leh zung a seng tam zawk a ti hial. A nupui Aventer hian John-a hi a thil ti engkimah a pui thin a. Vawikhat chu John-a hi a thau mah mah avangin doctor ten a nunna atan a hlauhawm an ring a. Tichuan gym kal turin a nupui hian a nawr thin a, a ei leh in a fimkhur theih nan a veng thin bawk. John-a a beidawn apiangin ka pasal i nei a, kan hmangaih che a, i tel lo chuan kan awm thei lo. Khawngaih takin bei leh hram hram ta che tiin a pasal hi a fuih thin a ni. Chu bakah kawng dang dangah pawh a pasal hi a tuam hlawm a, nasa takin a ti chak thin a ni. Chu a dawh theihna avang chuan rawngbawltu pakhat ve mai ni tur John-a chu khawvel deng chhuak thei khawp hiala rawngbawltu ropui a lo ni ta a ni. John-a leh Eventury te nupa hi a tu emaw zawk zawk pawh a langsar zawk ni sela, a hnunga lo tang zawk chu an dah hlu thiam a, a tu emaw zawk zawk pawh a hnuhnung zawk supporter lo ni ta sela, theihtawpin a hnung atang chuan an kawppui chu a lo chak theih nan an bei thin a ni. Kan kawppuite hian keimahnia. Hlawkna an hmuh theihna tur chuan kalphung pangngai pela kan dawh theih te, hmangaihna kan ngah te, kan taimak te a tul thin a. Chungte chu ti thei tur chuan damdawi pakhat a awm a, chu chu Pathian ṭih a ni. Pathian kan ṭih a nih chuan chutiang zawng zawng ti tura vitamin A to Z kan nei tihna a ni. Ṭawngṭai dan tur Lalpa ka duh ang kawppui i hnena rawn dil ringawt hi duh tawk lovin ka kawppui tur tana hlawkna pe theitu ka nihna turin min pui la. Nangmah ka ṭih tlat che chuan ka kawppui tur chu tu pawh ni sela keimah aṭang hian hlawkna an hmu dawn a ni tih hre rengin i thu ka zawm theih nan min pui ang che. Amen. Ti ang che, tiin helaiah hian a rawn ziak a ni. Ziak tha khawp mai a, nang pawn ngaihnawm i tih ngei ka beisei.